Với nãy hiền nitin sap tronga kan man rim ve tak either le neither danglamna entina pechung zelin toy fia felfai taka shilfia kan dum le don ani a horop shim an danglamna chu pakhatin en anei line adangin anei velo anom zia erol danglam hlak ani thung se ama sain either le neither de hian engthil nge soi an tum reng an man na ber chu Duhthlan tur pani awmin pakhat chau kan thlang don nge apani in nge ni kan thlang lo ve ve don zok chu huna chuan tangkai takin either le neither te hi kan mang thin don ani heng thumal pani te hi engtia lam tu nge ti zona a om theiang British le American ho lam dan ai nang lova kei chuan atong nei tu original zok British ho lam dan either le neither karon mang mai ani either soi masa taila either hian kan man dan azerin omze sang anei thei pakhat te tein han soita ela pakhat na either man dan komon tak chu Duhthlan tur pani omin ai nga mazok zok po tha kan te in emo a tha ve a khoi mazok zok po kapome kan ti hunin kan mang thin entirna tunlaya EPL team a club thaber pani chu Manchester City le Liverpool ania club thatak ve ani awangin a khoi mazok zok hian champion an phu ve ani chu sap trong chuan either one deserves to be a champion kan ti mai don ani candidate pani te hi an tling tok ve either candidate would be ideal for the job cha tlang lama tangin nge ka kalanga ramhun road lama tangin ti zona chu take either road idu zok konga ikal thei ti in ka chang che kan la soilan lo kan hriat tur chu sentence tam taka hian either hi or in azui thin either le or hi hriau le khola anga in kop chot an ni a hetiang hian tuna hian chokan ai the reng to a ani lo chuan da rok nuwa kan ai don nia we can either have dinner now or after 6 tuna I chok ngal ani lo chuan police ka kowang either you leave now or I call the police either hi negative sentence apo aman thei ani negative sentence a kan mangdon ani chuan don't emo does not emo kan bel thung tur ani hetiangin voksa ngai du bong sa do you prefer pork or beef kadu lo ve I don't like either sa ka ngai lova ka pasal point a elo I don't eat meat and my husband does not either rampona kalazin ngai lo I have never been to foreign countries kepo I haven't either neither ve thung hile either ka chu positive le negative a man thei ve ti kan zir chuak to a neither hi chu negative ngar chaw man chi ani chumi om zia chu Duhthlan tur pani oma chung pani te chu idu lo ve nei chuan neither hi man tur ani neither chu akhoyama hi kadu lo ve ti na mai ani entirna neither one of the children were well behaved ti taila om zia chu no pang pani te chu an om thadu lo ve ti na ani zu ngei in chak draksa in chiu tin zorai dong ta phong maya idu lo zong tak alo ni si a neither both are terrible kadu lo ve a thalo du ne mai tin chang ta ni TV pani kan nei ve a en thelo ve we have two TV neither works properly vo in chu ka chuak pai thlot lo tin ichian chuan asoya nang chuan keipo ilo ti ve a chu me neither ti ani either le or kha in ngai zong ang main an kaldon real thin kan ti thane a atiang che hian neither hian ko pui anei ve a chu nor ani neither Jacob nor Isaac arrived yet Jacob le Isaka an lo la thleng lo ve neither Ukraine nor Russia win the war Ukraine le Russia chakzok an la omlo. Thank you for listening lessons.
keep on learning